Hmasang atang tawhin mihringte hian chak khai phurtu leh zin vei vah nan kan ran vulh te kan lo hmang tangkai tawh thin a. A thente chu mihring aia tha chak an neih avang te leh chung chuan zawkna an neih avangin kan nunphungah kan mamawh tel tlat. Hmuhnawi leh chhuk chho tak maia thing tum ri tak mai sai hmanga hnuk chhuak a. Thla leh ram ro sanghawng sei hmanga pal tlang a. Lei leh nana lawi kan hman te piah lamah hian hnathawk tura kan ran vulh te hman thiam dan a awm leh zel a. Chung zinga dangdai tak leh inhnialna chawk chhuak nasa tak mai chu Thai hovin coconut lo tura zawng an hmang hi a ni awm e. Thailand hi khawvel pumah coconut atanga siam coconut milk thar chhuak tam ram sawmte zingah an tel pha a. Kum 2021 ah pawh khan US dollar maktaduai 773 chuang hu ram pawn lamah an thawn chhuak nia tarlan a ni a. Hei chauh hi ni lo, coconut oil pawh a thar chhuak tam ram 13na an niin kum 2021 tho khan dollar maktaduai 236 hu chu ram pawnah an thawn chhuak bawk a. Coconut atanga an ramin sum an hmuh chhuah hi theu neu lo tak a ni. Hun rei taka ta tawh heng coconut te lo tura an hman ber thin chu zawng an ni a. Tarlan danin Thailand-ah hian hetianga zawng chhawr hi kum zali chuang chu an lo ching tawh a. An hnam nunphunga bet tel tlat tawh niin an sawi. Thing thiam tak an nihna chhawrna awm tak an nihna chen a awm ve bawk a. An sawi danin mihring thing thiam pangngai tak pakhat hian ni khatah coconut pum 80 bawr vel a lawh thei laiin zawng pa chuan ni khatah pum 10,000 vel lawih a lo thei a. Zawng nu pawn pum 600 chuang a lo thei niin an sawi bawk. Heng zawng an chhawr ho hi an coconut lo tur bika zirtirna pek thin an ni a. Training pekna sikul te hial an din bawk a ni. Hun hmasa lamah khan coconut chingtu kut hnathawk ho khan zawng neih hi an intih hmuh chho vak mai a. An zawng te chu coconut lawh an zirtir a. An duh anga hnan thawh that loh chuan an hremin kut an thlak fo thin. Heng coconut chingtu zinga pakhat a hming Sampon Sekho chuan khatianga kalpui kha a duh ta lo a. Tharum hmang lo leh dimdawi zawnga zirtir dan tha zawk awm a ringin kum 1957 ah khan kum 1957 ah khan Monkey Training School a din a ni. Monkey Training School hi Thailand chhim lam Surat Thani hmuna awm a ni a. An training kalpui dan hi a dangdai ang reng khawp mai. First term training an ti a. Hei hi an hmasawn dan a zirin thla thum atanga thla ruk chhungin an neihpui a. A zawng neitute pawn hemi hun chhung atan hian admission an ram pawisa baht 500 vel an chawi thin a. Graduation day an hman danah heng zawng ho hian coconut rah hmin tha tawh an thlan thiam danah te, a rah an thuai chhum thiam danah te leh an mahni thlunna hrui an inbah buai tir lova thingkunga an chet thiam dan atang te in an te a. An thlunna hrui hi lei lamah mihringin an lo vuan a, chumi hmang chuan chet lakna lai tur an lo hrilh thin a ni. Secondary school training a awm leh bawk a, hei hi chu training man pawh tlemin a sang chho deuh a, baht 2500 lai a ni. Hetah hian coconut lawh tawh sa ho chu ip chhungah chhar khawmin motor a phurh tura dah luh tur a ni a. Hetiang an thiam tawh chuan hnathawka mihring chhawr an ngaihna tur tam tak a hen tel dawn a. Coconut chingtute tan hlawkna tam tak an tel phah thei dawn a ni. Hemi course hian thla thum chhung vel a awh ve a. Heng bakah hian a zawng neituten an duh ni chuan high school course an zirtir leh thei bawk a. A neituten thiam tura an duh duh chutah chuan zirtir thin niin circus lam thil chu an zirtir ngai lo niin an sawi. He training school hi Thailand-a khualzin te tlawh nasa tak a nei a, tunah Sompona fanuin a enkawl mek a ni. Coconut lo tura zawng an hman chi hi pigtail maki an ni a, heng chi ho hi kum 25 vel an dam tlangpui. An mahni neituten coconut lo tura chhawr hun chhung a duh rei nen. Thingkung lawn huai tak nih tir an duh bawk chuan kum naupang lam an la tuai deuh lai atangin an zirtir thin a ni. Hetiang hi an thil kalpui thin dan a nih laiin kum 2015 chho khan nungchate thlavang hauhtu pawl lian tak mai People for Ethical Treatment of Animals, PETA, chuan Thailand-a coconut thar chhuaktu ho chu ti luihna a zawng hnathawka chhawrah an puh a. Darkar rei tak tak chhungte an nghawngah hrui a thlung chungin coconut an lawh luih tir thin tiin kum 2021 leh 2022 inkar chho khan a rukin an chhui zui leh bawk a. Hetan thil hmuh chhuah pawh hmun 57 an tlawhna zawng ho chu coconut lo tur hian chain a thlun an nih bakah hrui hrualin an vua a, khuaiin an zuk pawhin tih luih tir thin an ni tiin thenkhat phei chu chet sual phah a, coconut kung atanga tla a ruh sawh tliak palh te an awm bawk a. Peta sawi zel danin heng zawng ho hi kum 10 chuang te hetianga hnathawk tur hian chhawr thin an ni a. A awmzia berah chuan an chak that hun lai zawng bawm chhunga hruia thlung chungin hun an hmang tihna ni ber an ti ni. Hei vang hian Thailand coconut milk lei thin tu zawng zawng te pawh an product lei zui tawh lo turin an ngen a. Peta thu chhuah vang hian ram hrang hranga supermarket bakah food delivery website te chenin Thailand siam chhuah coconut milk lo zuar hovin an lak luh thin pawh an ti tawp ve nghal hlawm vat a. Tarlan danin khawvel hmun hrang hranga supermarket 10,007 ten heng Thai product ho zawrh chhuah hi an ti tawp a ni. Coconut hmanga an sumdawnna lian tak a buai chho takah chuan an ram sarkar pawh a inrawlh ve vat bawk a. An sarkar thu neitute sawi danin coconut lo tur hian hmun thenkhatah chuan zawng ho hi hman an ni ngei a. Mahse a sumdawnna huang chhung bikah chuan 5% bakin an hmang lovang. Chu bakah heng zawng an hman thin ho hi dim dawi taka mihring anga training pek an ni a. Ramdang sarkar ho tu ten chu chu an hmu ve du ni chuan kan rama lo kal sela ron en fia rawh se an hria thiam ngei kan ring an ti a. Monkey Training School nei tu Somasi kho poin zawng te coconut lo ti ran ni chungchanga hian hmasanga ta toa an hnamin an ti phung ani thua soya. Ti luina nen ni khata pum sang khat chuang lo ti ran ni reng anga soi awm chu thu dik lo ani thu le nitin na an thawk ngai lo ti a sawi a. Chu bakah chuan coconut lo tura an chhawr ho chu a tlangpuiin a pan ni a. Training an nei lai pawn coconut an lawh hian pum khat zelah zawng nei tuin bat hnih an hlawh thin a. Kan hnam nunphung a bet tlat tawh ani awang hian zawng ho nena kan inzawmna leh kan nun ho dan hi ramdang mi hovin an hrethiam lo mai mai ani ati. Mihring chuan coconut kunga lawna a rah lo nalh nalh thei tura duan taksa leh theihna kan nei lo a. Zawng erawh Pathian duan dan niin thinglawn tura siam bik an ni a. An tan chuan thingkunga lawn hi kan ngaih ang hian a harsa ve lem lo. Kan enkawl dana sawisel an nei a erawh engah mah kutthlak zawngin keini chuan kan train ngai lo a. Tha takin kan enkawl vek. Nitin bu bawng hnute leh thei te nen voi thum chaw kan hrai thin a. Chhungkaw member anga kan neih thin te ni tin an sawi. Petairo chuan hetiang an kalpui dan hi a thlawp thei chuang lo. Coconut atanga thil siam chhuak company ho chu heng zawng chhawr te nena indoor ton thin an ni leh ni lo te an chhui chiangin chung ho chu bungraw supply thin te nen an insum dawn ton lo nan hma te an la zel bawk a. An sawi danin Brazil, Colombia leh Hawaii lamah chuan hydraulic elevator hmang ten coconut lo thin ani a. Ani lo pawn mihring tha chakna nen khawl thil dang te bakah leilawn te hrui leh mau sei emaw te pawh an hmang mai. Chutiang ani lo vek pawn coconut kung tawi an ching mai thin a. Thailand in an kalpui dan hi chu nungcha hum hal du mi tan chuan en liam thei ani lo a. A sumdawna huang chhungah hian zawng an hman hi 300 bawr vel awmin kan chhut a. Heng ho hi an tet lai atanga an man khawm niin hei vang hian ramhnuaia zawng cheng te kum tina an tlem chak ta lutuk te hi en liam theiah kan ngai lo a ni, an ti. Eizawnna leh hnam nunphunga bet tlat tawh a nihna tanchhana hmang tan chuan inthiam chawpna lai chu awm ve thei mai thei. Mahse he thil an kalpui danah hian ram hnuaia mi an man khawm a, a nih phung tur ni miah lovin tihluihna hmanga chhawr an lo nih chuan hnam nunphunga bet pawh ni se sumdawnna malsawm taka nungcha humhalhtute chuan an puansak hlei thei meuh lo a ni.